in zavain che bai le ule tun tuma chuan van tir ko chungchang kan tar lang anga van tir ko te hi engtia lo om nge an ni enga ta na siam nge mi pa le mai chi anu le pa ten om ve thinem anin thla chong ve thinem ti te le van tir ko chi sang sang te kan tar lang do na ngai nom taka soi zau kan tum don nia chumi main ka channel te men subscribe sak le ula da subscribe lo ten ka video te ram chan dan ang men share sak le ula tin in ngai dan te comment section a khan han ziak zel ula ka lo share ve zela in zir bel nam po ka hmang ve zel ani kan bible thuthlung hlui le thuthlung thara hian van tir ko hi voi zan hi somsari pathum vel lai soilan ania kan mitha alan dan chuan van tir ko hi thom hawar ha thanei engwar sut mai ani ome alem ziak kan mu thin dana po hian hetiang ang hian zi alan tarlan ani thina tunlai khovela po van tir ko mu le an hena in lar thin nia soi an lom renga van tir ko chanchin zirna hi angelology antia tun tuma hian pathian thu bible be chanin van tir ko chanchin kan tar lang don ani ahming om zia hi han soi masa photila van tir ko hi greek tong chuan angelos ania hebrai tong chuan malak ni in om zia chu thu cha keng tu ti na ani sap hoin angelos chu angel antia mizawin angel chu van tir ko ti in kan let ling ta thin ani pathian bula cheng pathian tir ka ni tura om ania kan bible a hian van tir ko ho tulian pasari kan huwa chung te chu uriel pathian mei al ti na nia rafael pathian ti dam ti na nia ragul pathian thian ti na nia mikaela pathian ang ti na nia sirial pathian milian ti na nia gabriela pathian chu ka chakna ani ti na nia ramiel pathian khopuiri ti na nia heng pasari te hi bible kan hu van tir ko lian pasari te an nia van tir ko ni na kan soi zuyang khovel le thilom zong zong hi pathian siam ani thu hi genesis bung khat chang khata kan huwa sam number za somli pariat kan chhia chuan van tir ko de po hi pathian siam ani ti kan hu boka jopa bung som thum pariat chang khata tanga chang sari kan chhia chuan pathian in khovel a siam ma in van tir ko te hi asiam to ti kan hre thei bok ani chanchin tha luka ziak bung som ni chang som thum paruka chuan chatuan nun na nei thi thei lo an ni ti kan hria nupui pasal an nei ngai lo ti hi mathai bung som ni pani chang som thum atangin kan hre thei bok ani fin na sang tak nei an ni ti hi daniela bung ko chang som ni pania kan huwa tin samuela pani na bung som pali chang som pasaria kan hu bok ani van tir ko te hian mi hring taksa ang an pulawa tharau an nia ti thu hi sam number za palina chang li ya kan hu thaya an thiang hlim bok ti hi marka bungaria chang som thum paria ta kan huwa van tir ko chu an thiang hlim mem ti hi kan hriat dan ani reng reng bok ani van tir ko te hian du than na te fin na te thinlunga veiken te po an nei ve veka thuziak dolar Charlie C. Ryrie a chuan basic theology ti lekhabu azia ka chuan van tir ko te hi zenei an ni kan ti thayang heng fin na te du than na te le thinlunga veiken te an neya heng an ni na te hi van tir ko tha le van tir ko sual evil angels kan ti te po hian an nei kop ve vek a an nei ve ve ani chu van tir ko tha setan le ram huai te po hian fin na an nei ve vek ti chu mathaya bungria chang som ni pakwa kan huwa korinthon ni bung som pakhat chang thuma kan huwa petera pakhat na bung khat chang som pahnia kan hu boka an thin lunga an veiken an tilang thin ti thu hi luka bung ni chang som pathuma te jacoba bung ni chang som pakwa te kan huwa thupuan bung som pahni chang som pasaria kan hu bok ani an du thanna de po an soilang thin ti thu hi luka bungaria chang som ni paria ta changa som thum pakhat I keu chuan I muanga timothea pani na bung ni chang som ni paruka I mu bok anga hei mai hilani lawa juda bungrukna I mu cheu bokang abung le chang kan han soya
a thu hi chu kan chiar vek lawanga adu tan chuan Bible lo keu mai ni sela keima ni tampo a hlok ome chu wangin vantir ko te hi ni na le zenai an ni e ti in kan soi thayang mihring angin taksa an nei lawa an ma ni ero hi chuan mi zia le ni na an nei ve ani ti in a soi ani vantir ko te hi mi pange mai chi an ni ti hi mihringin a hriat thu Bible a kan hmulawa ama ero chu Bible zia na tong Hebrai le Greek te chuan vantir ko hi mi pa angin an ziak ani chuti rolin vantir ko te hi thliana tlang dang deuh atangin han thlir ve le ila van mi vantir ko te zinga hian anu le apan om ve angem ti hi zona la tang reng tak ani ta a soizawila a thome Greek thon thu mythology te ang thoin mizo te po hian van mi asa kholam ko danin vantir ko angel ni oma ngai thei tur thon thu kan nei ve nual mai heng si chang nei te van chung nula te rimen hoi te le Bible pathian fapa te leron chuk te leng khan inzul ve takania fapa anom chuan anu lampang female po anom ve tho arin om Bible hian apalam hi a on hle a vantir ko female de po hian lei hi an lo tlo in mihring mi pa te nem po an lo in nei ve tho ani lo mo ti ngai dan te po tunlai khovel theology mak tak tak omna chuan soi ani ta zela Jews tele Bible mai chia tengai jong tu vantir ko tele mizo thon thua van nula chanchin te hi source thumun an ni mai lo mo ti te hi ngai tu tham ve tak chu ani hun hian thuin hlan chhon chu poldalin phua bel domin a thuain ang lo mai jok ani omange ti te hi mi te ngai dan tlang lon ani ve theilat ta boxi ani hi vantir ko kan ti te hi anu le apan om ve angem ti chu hria thar takania sadom khuwa jin vantir ko de po kha lo mut pui an lo tum ani kha khami chung chang hi chu theology a chuan gay le khatiang chi kai hnoi kha ni e an tia hei chu kan soi zui lawang heng Michaela Gabriela Uriela Rafaela Ragula Seriala Ramela le Lucifer te ho hi chu apalam an ni mela adamanum pui masajok anga an soi zia lili te po kha mihring ni lo ma se anu ani tlat ani mitam tak chuan vantir ko te hi anu le apa oma siam an ni ve tho an ringa mihring ang thowa in thlapung tura duan design ve tho em ni an ni ang ti hi ngai dan pakhat lo om ve ta chu ani nge vantir ko kan ti ho hi tharau lam khovel mi ni lawin kan om mai universe chung om ve tho thil nung om masa ni in thiam na sang tak nei an ni zo kang em ti te hi ngai dan lo piang chuak tun laya mi ngai dan lo piang chuak ani ta a vantir ko lem hring tha pol million ho kha Bible ate book of Enoch vela de po ain ziak ve nual ome vantir ko te hi tharau mi ni lawin physical being ni in natural taka in thla chhong ve thin ni om tak an ni a mihring te nena thisen le DNA in mil thap an ni ti po a hriata pa ngai taka in thla chhong tur chuan a in mil emo a in reject lo angai ani vantir ko te chi kha mihring chi nena in mila note an hring thei tlat maya DNA tlem han ti dang lam khan million an lo piang ta ani kha vantir ko dang lo lang isu lo pian don ve lami Gabriela te kha chu an rau le ang viau loi sia huai taka chumi khami chu ani e ti ngot chu a har khop mai ti in mithiam te pon an soi bok ani tunge van mi vantir ko te chu ti in bul han chan le ta ila kan ngai to na le kan hriat na thuak hian thil ni mi alo ni anga lo record emo lo memorize ani chau maya thuak thiam lo po ni lowin energy kan nga tok lo wang ani an tia kan thuak hian tharui aran ma thil kan mu tam tak hi a details alo process lawin alo mang lawin khati khan alo no khat zung zunga lekha kan chhiar pon a detailin kan spell lawa kan en khana uat ni turang ang kha kan hrenghal mai ani mihring ruang am ang dewa kan hu chuan mihring ani ati in kan lo hrenghal kan thuak hian nia alo hriat to nia alo pom to chu ani to top mai thina thil hriat sual po om chok reng ani hi vantir ko de po thil mu sual record emo thil mu record sual emo an ni mai thei bok ti hi tunlaya pathian om ring lo ten an soina sakhop maya
sa khona bikin Christian ten kan ngai dan chuan sa kho thil tak an ni lain ngai ruat na le nia an ngai dan chu tak tak anga an lo soi chho tak tak ne lem lo te po ani hmel ta viau ani anti aliens omring tu te chuan aliens khovela local te kha vantir ko emo an lo ti po ani mai thei ani an lati fana keini mihring te ne na in close tak chi po in thla pol thei an ni na hian keini mihring te ai hian an rau bik lo mai theia kan ngai to na mai ani lo chuan mihring te ka chen species an ni hmel viau ti in pathian omring lo te le khovela alien an local to ang ti ngai dan nei te chuan he tran phung hi an la vuan ve tlatani khoyami nge an diang ti chung chang hi soi le ta ila man lai kum sang tam tak kalta ami te kha van lama tanga tlo tu hi an lo om thin ni a rin thei ani a bible a po in ziak venual mai bok sa kho bu sang sanga po ain ziak de uvek o me ba ka khovel nam sang nam fing nam upa le nam mol thang hian tiang lam thon thu hi kan nei de uvek o me fin na le thil ti theina na sa tak nei an ni chuarin oma dimension shan atang lo jin an ni lo po in galaxy hlatak ami an ni anga mi hreng te thiam lo jin theina hlatak eng po in a thlen phak lo ang hiala hla te po kal theina an nei ani mai thei man lai hun mai ni lo tun lai huna po van mi te lo lan thu soi tur tam me ma chu wang chuan scientist le mi thiam te pon ngai venin kan chen na planet le a che vel te zur chiangin chu mai po ni lowin galaxy shan dei te po an thlir ve tho boka kan omna milky way galaxy chunga hian thil nung dang an omem ti in exoplanet sang chuan zir meka an zon le an be sei ber intelligent life form planet danga hian mihring anga fin na nei minung hi an omangem ti ero an soi thei mai bik lowa heng exoplanet kan ti thil nung om theina kan ti planet hawang khovelang hi a hla hle nei nan ringa engkum tam tak ami ani hloma thuwa thon tur pon tundin huna chuan thil thei lo tluk ani ome heng van mi te omna an han ti hi a omna chu hlatak kalpo har tak ami ani hmela engtin nge kan omna an ron thlen thei ti chu zona om thei ani ta dimension shandai ami an ni ti lam chu engma fin fiana om thei lo le ngai ruat na mai lo chuan chui vak thei ani hmel lawa pathian omring lo te chuan heng van tir ko te hi UFO kan ti le aliens te nen huang khata an da mia ani ome heng thil mak le mi mak tak tak te hi khoya ma om chuang loin mi hring thuaka hian an lo oma chu tiang chuan thuak na tho hi mak tak le thil ni mi lo po ni angin min ngai tir thei ta a thil ani lo dan deuh pon kan hu fo thin ani tia ngai dan nei pol te po an om vele tho ani ti chuan zona om thei chu van tir ko te hi an om tak takem kan ngai tu na mi thlain a siam chop mai an ni em an om chuan khwe tang lo kal nge ni ang ngai tu na mai ni lo a tak tak om anga ngai ta ila vana tanga local chu an ni ngei mai sia university apum pu tanga te chuan kan hriat chian le mu phak chin hi ala jim hle a arsiom za chu soilo galaxy ringot po chiar sen lo oma heng mi te hian omna tur hmun chu an nga hle a keini mi hring te fan phak chim chin zim te a hian om lo ma se omna tur hmun ala zawa ala tam rem khop mai multiverse te alo le zel ni phei chuan aliens hi chiar sen lo an om thei tlat ani evolution theory emo creation emo po ni se he universe zaw lutuk le arse tam lutuka hian keini mi hring te chia hi intelligent species fin na nei thil siam kan ni arin om lo hle ani ti hi mi thiam tam tak rin dan ani tamau mai ani kan kwal thui ta dewa van tir ko swal le tha chung chang tu na chung kan soyanga achunga atir lama kan soi te khi van tir ko tha pathian tir ka te an dia an chanchin kan han soi ma sak ho khi setan le ram huai te hi van tir ko swal te tin kan soi thei bokang atira chung pathian in van tir ko te hi swal nei lo in asiama ma se isaya bung som pali chang som pahnia changa som panga le ezekiela bung som ni paria chang som panga kan chhia chuan pathian laka van tir ko then khat setan le a ho te an healthy kan huwa James Oliver Buswell Jr.
ale khabu a systematic theology of the Christian religion ti a chuan van tir ko suala tlu te khan an thil ti wanga thil lo thleng tur kha an hria ti in kan soi thayang an mani chiatna turan thlanga an thil ti kha an hria ani ti damna lovin suala an tlu ani hemi chungchang hi petera panhina bung hni chang lia te juda bung ruka te kan hmuwa an tan chan damna to lo ale lama chuan van tir ko thiang hlim te van tir ko pathian lama tang te po khan du thanna an ma chon ve thawa thiang hlim na an thlang ta jok ni in alang sual na chu ataka ton hriat na an nei ve ta lo ani ti in aziak ani van tir ko hi pathian anga biak tur an niam ti chungchang hi soitel anga in ka hria chuwang chuan kan soitelang Kolosa bung hni chang som pariat kan chia chuan van tir ko te hi pathian kan ringa kan biak worship anga biak lo tur ani thu kan hmuwa van tir ko te chu pathian thil siam aro puina le athunei na puang chuak tura asiam an ni awangin kan betur ani lo pathian chau hi la li chu Krista kaltanga kan biak tur ania thupuan bung som hni pahni chang kwa po Johana Khan van tir ko ke bula pathian chi bai buk tura kun khan van tir ko chuan pathian chi bai buk jok turin alo hril ti kan hmu ani kha ti chuan kan kal zelanga van tir ko te rong bol na chungchang kan tar lang leanga atir lama kan soitawngin van tir ko te hi pathian thu cha keng tu pathian hne na tanga thu poimo min hril tura pathian in a hman te an ni ti kan soito ani kha Bible tang kan thlir chuan hetiang hian van tir ko te rong bol na hi kan khai khom theiome pathian chi bai buk turin an nia Bible Isaiah bung ruk chang thuma te thupuan bung li chang ria ta te kan hmuwa pathian thu cha keng tu an ni thu hi Daniela bung kwa chang som hni pahnia te Luka bung khat chang som pakhata te thupuan bung khat chang khata te kan hmuwa tharau lama min tanpui tu tur an ni thu hi Daniela bung som chang som pathuma kan hmu phota thupuan bung som pahni chang saria kan hmulea tin chandam na changtu te ta na rongbol tu an ni thu hi Hebrai bung khat chang som palia kan hmu thunga James Oliver Buswell Jr. chuan zonom theita chu van tir ko te hi pathian anga kan biak lawa an hne na tong trai tur kan ni si lo chuan enge tharau lama rongbol tu an ni thurin hi a hlutna atia a chana chuan van tir ko te rongbol na chungchanga Bible zirtir na hi pathian in khovel ro a rel na kan ngai dan ti ho satu ani ti in kan soi thayang ti in a soi ani ti chuan tunlai khovela van tir ko te hi an la in la reng em ti chungchang hi soi lang le ta ila Bible nulam khovela hian van tir ko te hi an la in la reng em mitam takin an hmu thu an soya Mizorama ngei po an hmu thu an soi thina Hebrai bung som pathum chang khat le chang hnia chuan mi khual te chunga that chhuah turin min hrila a chan chu van tir ko te kan mi khual pal thei ti min hril ani Abraham le Luta Khan van tir ko te an mi khual ti kan hmuwa Genesis bung som pariat chang hni atanga som hni pahnia kan hmuwa bung som pakwa chang khata tanga chang hnia kan hmu boka chanpui ngai chanpui te mi hausa le re thei thliar tak meya an chunga that chhuah dan in chen lo te hi kan ti lo top tur ania kan kianga van tir ko lo om reng te kan hnar lo na turin mitirin kan bulami te hna that I chhuah je lang u tin kain som ani van tir ko chungchanga chuan khati khan kan du to kanga Bible in zia dan te kan han tar langa kan han soya tin Bible ring chi alo pathian om por ring lo ten an ngai dan te kan han soya pathian om ring lo te phei chuan van tir ko te hi engata man ngai lawa nichina kan soyang khan van tir ko te chu aliens le UFO huanga an khung deuh mi mai ani khaka chu kan theng thonga thok ta lo se thome angai noma kan han soilang ve hrim hrim ani e tin kan soita kan khan a Bible chang kan soya khang te kha kan du chon lo ke wila lo study ila lok pui te po kan om thaya chu wangin a Bible chang thu kha chu kan chiar to lem lo ani kha chunjom le thuai kan tum don nia